ngai chu lockdown lai nia mut hun bi pom thei lova a chua huna kan mua a chua mieu lo chuan zan poni se kan mengot ngot maya choi la hun bi om thei lo chu ka o hian a tur deuh nin ka hria then khat khan i o chau riu mai ten ron tia mut hun bi ka nei lo hi a poi berani baka ni tin maya dar kar khat vela ria thon thu an chir zia chuan o te po alo chau ve deuh ania nge pasal tha ming liana then lina ziak tu muan te khiang te mun hlui khua chu jing ni chuak eng moi tak chuan a chhun sen phut maya classic in tan boruaka thli chuan chem heu hevin jinglam sawa ten an orol chuin hlim lion chena chuti laya no pangtual chai ri le ardok dolak lau te chuan mun hlui khua chu atire lo hle maya reivak lawa chuan jing thing ek ri te chuan aron lu zui ve boka chuti lai chuan lal chuan tlangau pa tuma fe chualo turin tlang han than la mi pa ramtang chin zong chu lal tuala han ko khom ro le tia han ril chuan tlangau pa po phur tak chuan veng tina kalin a aw lau lava a auri hre te chuan lal tual churon pan khom sapin an kim thokat ta ti chuan lal chu leika sanga chuan a ding peu ul maya akut hlai pui chuan phar chuakin mi pui ho chuan an lo ngai changa tuna hian ka fanu ten lo let le ta voin chu in sak na tlang kan neyanga kan valu pakai hruaina hnuaya a zai ngai ze lin kan khotang val rual teu kan thok chuak don nia nula ho khan tlangwal te lo vilin an chola ha lo nan mau theinen khan lo vil ve bok ula an ti chuan tlangwal ho chuan ho dura minglian anu zora mi chu anu pizza siami bula chuan ata chota minglian anu hi anulat laya khokhat nula mel tha le taima nian soi thin ania khorang lalfa pa te po hian an be ve fowa ma se chung te chulo nar zelin minglian apa chong minga khual kai phangat le awang laya tlangwal to pol tak sa le ral ma nung tol ngai lo hi a thlangani tuna hnot chuak tu kai zolal pa hian minglian a pian ma zora mirai no lai hian mun hluilal pa hiron traoin an khuwa pasal tha tia soi turan om lo den chenin aron dil top khania aram kal ina lo thlen chuan a chau thuta a boral zui tamai sia a boral dan kim chang chu hunin la hrilang chu chuta puzo piang chuan katupa hi khonge mo kal le ahan ti chuan minglian a pi chuan an pu tu in thirdeng hnen an kalta ni kha kan lalpa la chuan kalal in rula om hunan khur turani atibur mai sia ate lai zong in kan lalpa hian a oma tuna lem kan bul hnaya om ve tong chu ti na kala in a haule tlat mai sia tian phun nang chuan apasal chuan aningot te take ani hi zongin khuanumal somna dong ani hi nangpo erilu khalo siam fel mia maite tia soimek lai chuan jinglena thing ekzo chu in chunga chuan lo lu tin kanu zoram kanu nen hian daibulain beng bel ve no noila kan lo ti dewasin ahan ti chuan zorami pa chuan mai maya chung ko tharin nia unau pathari nei boka nakin loka chuan innu te ve hi wei thlalaman ni to mai dona chumi huna chuan in poimo zia hi in la hre chiang tel don ani tuna chuan ka fapa hi kongeng kima in pahni kai hruai tu alani dona ram chin chang po in line hril zelang chu in thashun na tur om hau lawania alo ti chuan zorami chuan chutiang in thun kalpui ngai lo ve khale chen thokmo chung ko le mei thai tiami te soi kan hlo to laya tuna chung ko thar kan din don chawania tiang thu kha ka beng hria ta soi to lo te fapa pahnih ka nei chewa
enge kalung ngayang le tin jing thangi chu han mel arala jing thangi po chuan ngoi rangin an hun kalta an re thei thin zia te a hre chuaka an huk ul chu ami tuiron nam chuak soka chuti lai chuan minglian te pu tu pu ma chem va char tir te po an lo le towa an ma ni lo mu tu nula te chuan mu nom ti tak chuan an lo thira minga hi apute ai hian a sang jok ma tle min ator po cha hretani jinglian le minglian hi kum khat chuak an nia minglian apute po hi an ai chuan u hret ma se tlai kho nu piang ani wangin in kom rual tok an ni thowa tuk thone khama chuan lal tual chu nula le tlangwal ba ka walupa te chuan rang takapan khomin lalpa chuan atul danang ze la tlangwal ho chu mun li vela chuan sem darin walupa pakhat zel a ho tira nula ho po chu tiang chuan in kop tirin ko chualam panin in sakna man ruwa atul ang tela turin an chuaka lalina tanga lamnga vel leka chuan minglian ate in chu an sataru mai lalpa chuan zorami hna chuan kafanu kathazaran hnoya ti hian thlamuang takin hunin mang to don nia ipa ka oma imamo piang ron lamla ti hian ka bu zem hi inzen veri photanga ifapa te pani chuan atul tu lo thori mai ro se a han ti chuan zorami chuan lalpa kalome kachungai thatna hi kadam chu ngin karul seng to don lo ani hi tina lo chang ve sapa hun le ni te chu aliam ve hreta chutia mun hlui khuaten nun phung pa ngai taka hunan man lai chuan zong hun khuate chuan run tumin fun puyan lo erve tluk thunga an lalpa ri thanga chuan muang le kan om tir hnuwa ase helzonga tanan han kho le tlat chule an chi khur chete kan pasal tha ten anan zen ve zeu po an ngai thiam lo ania lo ngoi tak ro se an khuak hi ding le ngai to lo turin meiwa pa ka chan tir don ani atingul ngul reng maya mun hlui lal fanu lung hne mi jing tho tui choi tur le minglian a zolbu kai jing tho in lam pan chu anin to ka minglian a chuan kha lal fanu ivan tho ma vele khonge ma ni chawa kalte chu thangai lo ve karon kalpuyang che han ti chuan lalfanu la chuan angai hleinem minglian a hlalove ati po chuan minglian a chuan thu tak zet thian kongeng kima phim kurangai nia khoi khomi khualte mo hian an lo ru bodai chenga tuemo hi aril ru nalu tukange han ti chuan lalfanu chu lo nui harin oi chutiang aril ru na turan om ka hrelove tin holo ti hriat zet chuan han mela chuta minglian a chuan le kalang miang midang min lo thal khal hlau palange tinan in zui chuak naka chutia tuikhur lampana an kalai chuan koi thumna vel an thleng chia ti hian mipa othum chur mai hian dingro cheto su aron ti ta hlol maya minglian ale lalfanu chu an ding data minglian a chuan lalfanu bengbula chuan kasoi reng kha ma se lau hau suo kom chung chuan tumanan tinangai hau lowang che tia han hril sap chuan lalfanu chu akhur ti ta minglian ala chuan tu tengei nia engatia kan ram chunga mel point lan ngam lova aru karala ron chengot ngei ni chule ati ta ka chuan an chaklama tang hian pasal tharal hra ti hriat ngoi chu silai nen loading chuakin athanga chuan poi samzial pathum te chu an ron chuak ve me boka chuti lai chuan lalfanu chuan hlau ti hriat takin minglian a ban chu alo merve ngota chuta poi pasal tha chuan nawa in ringtok ve hle mai mo kha in lalfanu niem a han ti chuan minglian a chuan lo ni sak pa hian aniemo ni lawemo itan enge tangkai na
tia han zo let sak taka chuan chupa chuan nui uar pa hian khai a lusei nula mel thata kani ke hi troi zo pasal tha ai khup lian kania an ti chuan lalfanu chu phudor mai chu poi pasal tha chu a hrechiang ema lusei ho hlauron le an nam peng zonga chuan ani tluka pasal tham hing thang hi an omlova akal chuapia ngin aralu khai ho nge thin tian soite chuan lalfanu beng chu alu non tluk to maya minglian ala chuan ani tak chu mole pasal tham hing thang le khual kai phachinin kan khole lungiron ra dan chu alom omlo hle maya ati le taka chuan chu pasal tha chuan nawa itong kau che chuan ka poi soi hle maya tin anau hruai zinga pakhat hna chuan asilai chu pe in aip te puya tang chuan chempui hlai hle phlop hriam melzet churon phor chuaka ani zolbu kai zing tho holam chuan engma hriam keng hek lo le chu pasal tha chuan he palu hi kalanga he nula mel thatak khi meya ka nei don ani chem khan peteu hriam keng lo be ngot chu ka du lo ve ati ta ka chuan an zinga pakhat chuan mingliana ke bula chempui chu han the pheya chuti pa chuan han nui sukin nawale iwang lai huni mangdon talawani hi tia han nui huk ta ka chuan mingliana chuan lalfanu chu kongrual rem laia chuan tol nun puin amit meng churon in thak dang lamin ameng sen ram to maya chuta le chem chu han charin puwa iti mai poa thiman kalani reng hlei nem le pasal tha chu pasal tha takin oniang tia vanlam chuan hoin tiala kamomo cheni lalfanu hi miloven sakte tia phun mol lai chuan an hnunga chuan tui choi tum ve tho nula dang te churon thlengin poi pasal tha le an khuwa pem thar tlang wal mel tha tak lo in ma chon an mu chuan tre lut chung chuan an tlan let lea minglian ate na chuan tlan lut vatin jinglian a chuan chu nula hne na chuan uzakhu ma wa hril ngal ro ti pa chuan tui khul lampan chuan a ron tlan thla hloka jinglian an minglian ate omna zuk thlen chuan eheu kaum lo hlana ka u nau pa be ron lo tum tlat te chu in vatimak vele ati me klai chuan zakhu ma po churon tlan thleng ve toin zakhu ma chuan ai khup aron tivin tur maya ai khup a chuan ama ron au tu lama han hoi chuan tunge ni a hrechiang ema ai du zol luya lo in ma chon toin helu sei tlang wal huai sen zile tuan ran zia hi a hrechiang ema anin ma chon tum chuan ai khup a hian a ke bil palin a che thei ta tlat lova chuwang chuan anun po zu sak nge ni ma se tuna chuan adam thahle to thunga chung mi sang in ma chon mek te chuan khodang an hoison lo chuta ai khu pa chuan nangini mo pasal tha ma se itlai hret to ni deng sir pasal tha lula tu hian in khuwa chuanin ain beng belti kan hria alula turin karon zong zelani a han ti chuan zakhu ma chuan alo ni mo inun kha ining to deuh ti na ni chuin pasal thalu tan tu chu I ma ding mek no pange moi ti kha ni tin hei hi lo hriaula in hlauron le ane point e phak lo thlangin tlang ma dar tu cheu pasal tha chong minga fa pa ni e a han ti chuan midang te chun lo phuzok hloma ai khup lian a po chuan ngun taka en chuan apa chu a hre chuakin in ang hi ti ema ma se in lam le tur chuan akal thui to lu tukani khual thang pasal tha ve ngat pasal tha atlom zo ka han tran ngot mai chu thil ni theya hriat lo wangin ama chuin fui chopin engpo ni se kati tura tu ma lo in rol su kha in ring mo kalo kale keima khual thang pasal tha ai khup liana tina ming chu han chal dapa
จุดีป่าจวนรอนตลานโกยจอกินสร้างตะกะจวนจกป่าจวนมิงเลียนจวหันชุกสางเงงมายามิงเลียนโปรังตะกินเลาอินดังเวบกมาเซชุกจงอาเจมรอนไว้จูอนัดมาวางินจูป่าเจมมอร์จวนมิงเลียนดาร์จูอัตายทีงาลเตรียมาจุติยาอาทิเซนรอนชวกเตรียมันหมู่จวนใครไอเตชินนะเจ้าวันอีกค่ะเตียนุยวูร์จงจวนอันเวเลเทมาอดิ่งลำซีระจวนหันวิรจกป่าเฮียนมิงเลียนนักโทรศัพท์ตุมจวนเจมจูหันไวเล่ปอปาจูเวเลมิงเลียนจุโลเปอร์ซอนจกินมาเซอันเวงเซงบิกโลอนักจูรอนกักลักอินที่เซนทาร์ลามจูอรอนชั่วเลตาลัลฟานูละจูอาซีระจวนจับปูร์จุงินเหลาทองเซตเทียนอลาวโทเดปาจูปัสสัลทาละจวนมิงเลียนจูทำเหลาเซตจวนหันเมลินนุยหัวป่าจวนขยานาปังจังตะเจเลกรินไอน์ไปทำโดนเหลาตลัดไม่คงยันโซเฟลวัดเตียงเมียงอติไลจวนมิงเลียนจูเหลานุยสักินอันนี้จวนอีหันติตักเตียงเมียงตูน่าจวนเกยเวโอตีป่าจวนรอนดอกเพย์จอกินบุลรันเทนโดนจวนเลียจวนอินบินทุดมายาจูปัสสัลชันนุงดินชัวจกป่าจวนเจมจูอันไวเลตจกไม่เลจูปัสสัลชันงงจูชุมจีสีเหลาจวนสัตว์ไว้ตันโนมายาจุดที่รัวจวนบุลโลกะเจมเปตูเหลาดิ้งคงเร่งจูเจมาที่เซนกายเลฟาร์ตลุกจุงจวนอันไวเลจกินจูปาลุเอโรจูอัชกมกมายามีดังปัญหาละดิ้งเตปอจวนจุเตียงตะกะเจดรันจูอันเหลาริงพากเหลาเงนี่กาเดวเขาจุงอันเหลาเอ็นไลจวนอันดูลาจวนอันอินรินไม่นรันโตเลปอบไม่จงอันทั้งอ้อยปังอาจวนอันเลียร์ทะดุนลลมายาอาจจะเวลจูรันมาวางินจูหุ่นชุงจูอะไรเหลาลุไลละตะกาจุดามิงเลียนจวนทอกันลากฮักป่าเฮียนปากกัดรอนเท้าชั่วเละเมจูอ่างงหันชกสักเละมกไม่จงบุลมีจวนเจ็ดโถใจเร่งอะไรลาวาจุดเดียนิมปิการะบกเพกเร่งจูอาสัมเจียละจวนอันทามเท้านกินวางมินรอนจงไงนี่กันเปมทูหิตุยเนียสิลเจ้าเตียหันโจจวนจูป้าจวนลาวเซเทียนคงไงกันนุนมินจัวสักชามรอไข่ตีนัดจับเดวปูร์ต่อมายาจุดามิงเลียนจวนอินุนจุกจัวสักเงยยังเจมาเซที่เฮียนอินลัลปาเนน่าจวนอิเลวสวยโดนเนียมีปะขัดนินวางขั้วเหลาลอยลุดโดนาอารอนมุดอนเจนี่ดินเหลาสิลังเจจวนตุยนโมกันเปมทูจุสิลเจ้าที่อันโจเลจวนจูป้าจวนไก่โจลัลปากาจังกันโดนนี่หันตีเมวจวนมิงเลียนจูเมงรุมเล่ต่อมายาลัลเลียนจิกอีวังขัวจูกะลารอนลอยลุดโดนขบเหลาอินริงังเจที่อันพุนซับป้าจวนจูป้าลำจูหันหอยาที่ขันหัววังลาไว้คัดมากับมูตูรินอีเมลคารอนินลันโตสวงเจตีเมกลายจวนตุยคุรลำปันรอนชุกขมุบเตจวนตุยคุรบุลารวงปันนีเลทั้งโลกาลุนในเหลารวงประคัดเหลาเล็ดแรงอันหมู่จวนอันเมงพอกชาเหลามามิงเลียนจวนเลียอันปัสสัลชัดลูวุนินาโอเดรวางาลูบุงเหลาจวนกวยวันวดากินเจมจวนหันใจชุมมกาจุดที่ป่าจวนเจมจูลัตโตตะกาทบงาลินลุลากปฐุมเตจูอันคายชัวกาเจเวลงุนตะกะเหลาเอ็นตูเตจวนอันคัวรอนเปมทาร์ตลังวาลเมลชาเลเปียนดิกใจไม่จูราปรุตักจุงินอันเอ็นเช็กาลัลฟานูละจวนมิลลาซอนเมียเหลาเฮียนเหลาทีร์งอยอินเตียงเฮียนนิโมเหลาหวยเสนาเหลาเจ็ดรันเล่อุปาเต็นคัวนูวบิกอันเหลาติทินเงจูเหลานิดอนฮีเหลาติเวซับทุงามาเซมิงเลียนเจดดานจูไม่เชื่อเลนูนาวมัวตานจวนอาราบมานี
จุมินูจวนจุงรวงปทุมตะจุขชุงปันปุยนีนลัลฟานูจวนมิงเลียนบุละลักคูรลักจุงเฮียนกติริลาเฮียนมินลัทรามตลาตานีมิงเลียนตุยจุมินทาสักไม่รอตีนปัจจังตักจวนหันเงนามีดังโหเรมนูจวนจักคูมาจวนนุยรัลปะเฮียนตาขันตุกชวนกิลตูรอมลาวเนียอาลาวตีเจ้าตากะจวนลัลฟานูเมลทาจุจักินเซนทรานทรานาจักคูมาจวนมิงาตียาไอเตปุยจังจวนเดียรอนพอรชัวกินอินักเลียมข้าที่เซนละชัวกันอีกข้าลัลฟานูหันตัวมสักโลลาทางเอตีนหันนุยซุยเดวฮักามิงเลียนจวนงอยเตปุเตมิลงหักโลลาอินเฮน่าเห็นสวยตูร์กังอานียตีปาจวนลัลฟานูจวนเมลเลอาราลินมินตัวมสักไม่โดนเอ็มนีอาหันตีจวนลัลฟานูปอจวนพูร์ตะกินตัวมสักตะมลลาจุดที่ไล่จวนมิงเลียนจวนอันนุยฮักป่าเฮียนลัลฟานูตุยจุนังมันทัลไม่รอจุดที่เราจุตูเตโมเฮียนมินลงหูเล่าปอลังเอตีอันฟิยมเละเจ้าตากะจวนลัลฟานูจวนอิสวลไม่จุดเตียงตูร์โปกันในบกเรากันคนนุละเขาเฮียนันไงเมลเวกเจวางินอินติเทยโจกันนี่ฮีตีปาจวนหันตุมบาราจักคูมาจวนใครติขานินฮาวเราเตวมิงเลียนเตจงไก่โจลนุละเมลทราขวลไกพังัดปาร์เลียนิคานรัลคัตจังอินเราทีเร่งโดนามิงอินไนมานีตุยข้านทาลขาสักละอิโฮวัดเตงุไข่ชุงเตโปอันไงเราชาเราลุตุมานังเออาเร่งทัวคนบอลฟ้าป่าชุนทั้งนาทีเล่าปาลังเชตียหันนุยเละฮุกตากะจวนจักคุมงอยไม่เตอิลอมนูนเฮนะนิเราปุยนกัดเทนังเชงจับปูร์จุงอินสวยเฟียจุดไม่ตูรันเนียลัลฟานุยเนเราตีเละลักตากะจวนมิงเลียนปอจวนกับปุเตคนบอลฟ้าป่าหัวถูกันเราสวยมันเทลนิจูตียเราตุยนี่เวลตากะจวนลัลฟานุจวนอินปูตูหินสวลสีกับเบตโตโดนเราเจ้าอินดูจวนมินโหสันอุลาตีเนียอินรัวปนกับโหโดนบกโลตีน่ะตูมตัมมักมายาจักคูมาลาจวนนุยฮิจัตุลไม่เสียขยาขัดินลัลฟานุเมลทรานติตาวไงละวันเนียกันเอาเจมเตกะหลังเล่ตีนลัลฟานุบานาจวนหันเจลาจักคูมาเตชุงกัวเล่ลัลชุงกัวเตฮีที่เส้นจอมปุยังไม่เฮียนอันนินไงนาอาชันจุมิงเลียนนูโจรามิโนปันลายเฮียนลัลปาเฮียนฟานูอังเจียอโลเอ็นโตวางินตูนเทงเฮียนชุงขันไลนันนายอังเฮียนอันไลนโปทลางอันนี้จุงเตนีวางจวนจักคูมาเล่ลัลฟานูปอฮีอูนาวเปียงหุ่นอังไม่เฮียนอันนินเอนาอังงำโปอันนินงำตอกมันนี่จุดามิงเลียนจวนทุดักเดวจอกเฮียนลัลฟานูจูหันเอนาลัลฟานูวันจุทิ้งผู้รังเมียงตีอันสมจวนลัลฟานูจวนเจียงตะกะเลาเอ็นกัลปะเฮียนกับผู้ปุยดูโดนเจมันแลตีปะจวนล้มตีเรียดเจ็ดเทียนนุยตะเซนาจุดาจักคูมาลำจวนหอยน์อิปุเตเฮียนอารมณ์ดูงากิรอนสมบกเซลาอาหันตีจวนจักคูมาจวนจุดที่นกมินติโดนแล้ววันนี้จวนกรอนสมเวโดนเนียมิงอโปรำจินริลเชียดกระดูชิมันนี่ตีนเราช่างเวจาราจุมิตูกาตุยคูร์เวงมงลามาตัวทานราบทักตักเฮงจูมิงเลียนเลยอปุเตลาจวนเชลอังไม่เฮียนลัลฟานูจูอันฟิมเจ้าเรงอันข้อสาลามาป่วยสัมเจียลุปทุมงดไม่อินตาร์เตจูคงไม่ปุยเตจวนอันเอ็นดูเล่ลมาลัลเลอุปาเตจวนกดกายาอันลัลฟานุดวดลายอันขดายงูปนิเต็นไลตาลัลอินลามันรอนปนันหมู่จวนเหล่านุยสุกินลัลจวนอุปาเตเนนะจวนเฮลาเลียมาควนูดูสักนักดนฮีอมจวงโดนเอ็มนีมิงเลียนนักอินเชงคูอินลงหัวเอ็มอันเลียมเวเล็กจูนี่โดนคูนังตลังเอาป่า
an pu tu khuan lalin hiron moi te se ati ta ka chuan tlangau pa chuan lo au vatin an zon lo thlen chuan lalfanu chuan kapa tia apur chunghat lokin aku ata hle a lal chuan khai a kapasal tha te thlazar hnuai po lungmuangai om ngam lo te chuan engtika ma min chung loi lu tur chuan ingam tak don lo ani hi chemte tia lo nui huk lai chuan zakhu ma chuan lalfanu hriat tok lek tur hian avatra bel vele alo ti man zau peka chu lalfanu la chuan lo hrepa kin thinrim le tumbar chung hian nangkha zakhum lo ngoi ro ila chak lo khopang tia han tin ar lai chuan lal chuan lo nui hui chung hian khai khatin nu tra ten tingai lo ve tin hlim tak chuan anui vura chuta thu tak zet thian tuna tang chuan aral ven buk po kan thuam that le ngai don ani hi troi zo lal mung lian a khi angoi mai don lova engpo kan laga thleng the ni wangin kan fim khul hle chu ngai don ani an ti chuan zakhu ma chuan ni e lalpa zolbuk lama kan walu pa te hi kam tam deuh ta sela kan pu tu hian lalpa he kan khotan hian kan nun po kan hlan ngamani ti min hriat sakla hei kan naw hian soitura nein ka hria an ti chuan lalpa chuan minglian alam chuan hoi vutin engthil nge ni ta han soite se ke hian bengsik mevin kalo ngai thlange an ti chuan minglian chuan lalpa kalome iwang khu kan lo loilu dan chu soinon le kher po ka tum to lova kai zo lalpa wang veka he poi ho hi iwang khu lo loilu tan ni a kai zo lalpa khian ka poi soini naktu khian shremna peturin an kholam pan ka duwa min rem ti sakram ka bei se an ti chuan lal chuan e heu chu tiang chu lo ni mo chutia ka khoin nga na berini ti tlat te chuan kan hnial theinang idu thlan na ni te se ati ta ka chuan mingle na chuan kalome lalpa tina lo chang let ve zata chuda lal chuan poi pasal thasilai chu lek chuakin hei hi chu i u nau pajing liana ta turani e ka fapa nei chun po hi nun chanjir tira hun to takasin ahan ti chuan zakhu ma chuan lalpa chu kan du thu sa mani ama du thlan na ni e tia lo chan chuan zakhu ma te pu tu po chu tuk thuanei turin in lampan chuan an kalta chutia minglian aten chuan hu chuan lal chuan a fapa manji ka chu en kul chung hian hei tuna chuan aram tang ruali ni ve don ta der maya naupang chetala tal mai hi ahun to lawania ka eng kiminia nakin zela ka ai o turilani chuwangin zakhu mata kianga nun chanjir turin in buat sayang che ahan ti chuan manji kala chuan kapa chu ka chak zong takani imol phona thlen tu kani ngai hau lawang le tia lo chan let khau ta ka chuan lalpa chuan nui vur chung hian afanu mel tha le pianal em chu an ena chemte nangpo nula puitling tak ini ve don ta ril rufim takin hun mangla ima hun tur hi ngun takin ngai tuang che tia han zil dap chuan lalfanu chuan kapa itu soite chu kalo vong rengange tia lo chan ve zau lai chuan lalnu la chuan ke ni fanu ve zong apumro en ai hian ala a mani han en mai chuan nula chuin ni ve to sia alo ti ve hlak thunga chuta manji ka chuan nui tha pa hian kanu mak pa tan chuan pasal tha te hi kan nei mai long mo le ahan ti chuan lalfanu chuan anaw churum zetalo en pa hian nang khalo ngoi ro chu tiang thil eng ma om lo ve alo ti ve mak ta ka chuan lalpa chu lo nui sukin taya chu tiang chu alo ni takani point a om lo san lo ve
atu te po mai hian an fanu te tan pasal tha chu kan du pui ve kang chu ma se pasal tha te an hluin an wang lai chuan an to em thina mei chia te hi an ve thlemin an fiam kual mai thin an ti ni chu wangin chu ngan fiam kual mai te zinga mi ni chu ke pa hian ka phal don hau lova amai ro chu idu thlan na konga chuan kenin soi thei kan nei lova imalam hun tur chu ithlir thiam ve ka ringe ahan tile chara lalfanu chu tuk chuanei kham ve le chuan in siam sokin anaw manji ka chuan alo en ha e khongai kal don ahan ti chuan thing kan phur don ti ringot in alo changa minglian atenen khana mi tia han zo le kher ta ka chuan nishan love alo tiliam puata lalpa la chuan lo nui suk pa hian nang ni u naw la hi nulat lang wal ve uai to si in ti te ala no pang chi amange alo tile hluka lalfanu chuan thu tak zet thian kapa uzakhu matanen thing phur pain minglian khochin le perta na chin hril hria ta du dewa u naw vek kan ni thowa jinglian a potel ve karing kan rei deuh pon min lo ngai to su o ahan ti chuan lalchuron hoi chua vutin chemi khatin mani pa te thu pe o takin an tong khum ngai lo ve zai ngai tak le thu hnuai rol takin thu soi tur ani ngai engpo ni se kalla atu ma kha in hlatin ommia suang cheu ati lai chuan lalnu la chuan ale ngot zel chuan a manji ka pa ifanu hi tlangwal en hian en ngot lote tukin zinga to sualan to teu zia hre chiang tu poi ni kha thil hi holam takin pom zam mai thin te su alo ti ve hlak ta ka chuan lalpa la chuan ka khodai ngul te bula huna mang don ania ai nga chuan nge mo ka lo hlau thon e mang ni chuta chapa mi hrangan ni lova u naw vekan nia nga nge mo i lo hlau thon em zel mai le alo ti chuan lalnu la chuan nang tak hi chu o ngai samani to la thang alo ti ve hlak thunga kot chua chuan jingliana mingliana le zakhu ma ba ka zakhu malom nu ngak li ni chuan lalfanu chu an lo nga thapa lalfanu lo thlen chuan kalzai relin zukpui mualan thlen chuan zakhu ma chuan lalfanu hena chuan nemi khulaya fa thingro tlu khu in phur tokin karinga kazuk enange ahan ti chuan jingliana chuan khuma kepo ka lokal veang ati lai chuan ngak li ni chuan minglian kan khonula ho hian mel tha le pan ti thu chehi an soi thina nangla hian khodangai rilrui pedai nin ka hria tian zo chuan minglian a chuan mai thina keini mei thai fa chuang mai hi chuan kan du zong te po mit mei kan mu ngam meu lo chu ni hi hetia kan dam chho ve zel te ni chuan nakina kan tum tok te chu kan lam hu ve ma na le areng thua mei thai fa kan ni na hian mitin te thin lung hi la pengin mi en kan le mu sit hi kan tok thina ni ahan ti chuan lalfanu chuan lo chang vatin chu tiang zong chuan kapa hian tu ma en ngai lo sin kapa lal na khuwa hian om thei fa le mei thai fa te hi angkhat vekin kan en thin alo ti chuan minglian a chuan an nui hak pa hian ipa chuan alo en lo poni ma na nula le tlangwal te hian mei thai te hi an hmu hiam tlang pui si ni hi ahan ti chuan lalfanu la chuan i hre sual ani chu keipo hian angkhat vekin ka en thin tina lo mel arala minglian a chu han nui hakin anima na le ati mek lai chuan thlibeng zonga vailo rim ron nam hak chu hriain an ni ho la chu vaibel jun om si lova a hriat na thazam te chu som khomin boruaka han hi wang hnu chuan ataksa lo om lo thleng tur a hriat lo na chu aron mur ia ya
จุดต่างากลีนี่จวนเมลินลัลฟานูเนนจวนทุนเหียมตูรินสิลงาลาลัลฟานูเตลาจวนเสถียมโลตักเขียนอสวยอังจวนอามาเอ็นฮาจุงจวนอันทุนเหียมเวงาลามิงเลียนจวนอาเบงจูเลเซียดาจวนหันง่ายทวังวังาจุดตาม่วงจางอรอนหอยชัวกินเราอมันนายนี่การอมนาฮิอหิมตลัดเราไม่ตีนจิงเลียนเลอปุเตียลิมตะกะทิงร้อนสาริกัดนลามาจวนเลยหน่อยจวนวอมทลัดโชตาอันลันเทน่าจุกเทนจวนฟิล์มคุรตูรสิลงาลินกงจุมจิมวักเราอันเซนนลำจวนอามิจูลัดซาตาลัลฟันูเตหิมุนหิมลามากันดาวัตงายนี่เตียอันลำปันจวนกาลินกาลังอูกันมันโมงายอินเอ็มขะคอยกะโลเกงเงตีนมันโมเซจวนขลัมปันจวนอันกัลตาอันอมนัจูอหิมตอกเนียเรียนหูจวนติขานังนี่จูกัลอูลาเกจวนกะอูนาวเตคะกับพัดสันงดไทยแล้วนี่เราว่าหัวเต้าไข่ข้างมิรอนในตู้เตคะตู้เตงเงินนี่กะเสาเราว่าอาไม่รอจูอันฟิล์มคุรดานาคานจินเววักสัตเลียจูอันอังโลตัตานีอันตีจวนงักเลียนิจูกัลวูตาลัลฟันเวรอจวนมิงเลียนบานาวนจัดป่าจวนเกยจูอิเตลโลจวนกะกัลโดนโลอาติตัดลัดมายามิงเลียนจวนเบียงโลดมจัดป่าเฮียนดำตะกินกันไล่มุเลโดนโลมตูน่าจวนกะทุยจอมังไงกันเราคิดเลยมังกะตีมาเจอติลายจวนลัลฟันูจวนเรากวดลบป่าเฮียนอันนี้จวนเราคิดเลยเงยรอกะเรางากเริงเจอติลายจวนมิงเลียนละจวนเตเรงไม่กะตีมาเจตูน่าจวนกัลโตโรเลอติตากะจวนลัลฟันูจูอัฐาโซอินอักัลเลยเทตลัดลวาจุดที่ไลน์รัลโฮละจูอันเราไนเซลเซียมิดังมัวอาทิลดูเลาเบอร์จูอาตีง่ายตาลัลฟานูเลอัตเทียนนูเวงตูร์จวนเจียละจูอามาโมตัดลัดไม่เสียเจียละกัมมาโมเจนีตียหันพุนซับตากาจวนจูปิกงชะกะจังจวนสกายเลียนเจ็ดไม่ฮิโลชัวกินจูสปุยลัลฟานูเตนันหมู่จวนอันเหลาลุตุกจวนคูร์ซอยาจุตามิงเลียนจวนเจียละลัลฟานูเตโลเวงังเจตียลัลฟานูอามิดเมงาโซนัลีรักขัดจูหันเอนินตีเฮียนกัดเทียนป้าเฮียนโลเวงังเจวเจียละมินง่ายดามังเจกำมโมนัดเจฮิอสังมาตินนีกาลูอินมันโมง่ายเนียอติเลตากะจวนเจียละจวนลัลฟานูจูหันเนกนาจูเคร์จูลัลฟานูตันจวนอนุมเตเจียมลวังเลคูร์ดาร์จุงจวนเกียงโรหันติทัดปะจวนมิงเลียนลำจูหันหอยามิงเลียนเงที่ลมเสียฮีขยะมะกระสวยชั่วระวังอติไลจวนมิงเลียนละจวนลัลฟานูกัลพดไม่เตวอินนุนหุมหิมตูระเหลากาลนิค่ะตูน่าจวนอินกัลพดอ่างไงตีปะจวนอามาจอกจวนกัลสันตางากเลียนี่ละจวนคูร์ซอยจุงเฮียนจะง่ายตีนสับปุยเลียนเจ็ดไม่จุลาวินอลาวคูร์เวซอยาสกายละจวนรอนปันไฮเซลินอาบุเลตเห็นจวนอาหันนิมดูจุมินูล็อกจวนจูสับปุยจุอินทิ้งนูอินอาเปียนเจรอนดังลำเช็ดนูจวนมิชิงะจวนอรอนจังตาอันนี้ปัญหาละจวนลาวเล็กคูร์ซอยอินกัวจุงจวนเหล่าทีรินลัลฟานูเพย์จวนอามิตาหุบตังตาโอเลขัดที่จงข้าให้มีเทนตานจวนกันดูตอกเล่พอตังดำเตกันอมจวนนักตุจานละมากันชุนจอมเล่ดอนเนีย